TV serial le thon thubua te chuan kan hmu in kan chiar fawa ma se atak taka chuan thil thleng kha tak mai ani tual tha thubua ya mitam hu tu nge in ati sual tu ber kha pu du lovin a aya ama tha ani ti nei puang lo thonga godroom a omzong zong chu an meng phok hru mai ani keibo chuan Chicago Tribune na mi tur chanchin ngai nom deuh mai ka nei ta ni kha Richard Moss kha zudor kianga Chicago tleirol kumsom pakua kapluma pu ania Moss thian pa ber et paseri kha thuchetu atana kawania anin ka dan chip chiar taka soitura ti ani paseri chuan Rusty Nail Pub kianga thil thlen dan chu chiang takina soya ti chuan defense attorney chuan tleirol chu engtin nge om ti na zo chunzoma paseri chuan team na nei mi alo hian tleirol in sakor bak chea avi awangin kakap hlum ati tamaya kot thurel lo ziak chuak tu po kha aka ho maya prosecutor te anmeng phok le mai bok just chuan ro rel lai chu ati top ngala paseri chu athu soya wanga achunga thil thleng thei chiang takina hril boka ti chuan athat tu an pu ber po chuan paseri tha nge yani aron ti ve ta bok prosecutor then khat chuan paseri thil ti chu hoisen thlak le in an hria ma se tu ma in atha ani tak takan ringlo pakhat ve thung chuan a huai sen han ti na chan tur po a om lo tia pasari khan thiam lo chang tak tak don lo ti a hrialom evidence zong kha Richard Moss a khai noi vek ani ti a hria chian wang mai ani kha a lo ti ve mek bok Moss chu thiam lo nge ya an rin tlat awangin prosecutor te chuan pasari thu soiron le thal tur thu oi om tak an nei angai ti an hria chu dan tong kama chuan rebuttal evidence anti thu om sarun le thal tu tur thu dang oi om tak soina hani atu ga chuan prosecutor te chuan thu thatu dang pathum an ko le a mo sa tha nge yani ti an ron puang ta veka an thu soya wang le evidence dang awang te in juror te chuan mo sa chu thiam lawan chantir ta ani prosecutor te khan thil dik tak an ti ani evidence an nei that viau kha chuan tu emo in a thian pa chana du awangin thu dang ron soima se thu dik kha ati dang lam zo chuang lo ani chu he rebuttal evidence hi isua chanchin chuinan engtin nge kan man veang isua chanchin rin tlak zia soitu mi thiam sang te chu ka kom ta duala an thu beng war thlak em tele an soi fiana oi om tak ka heta bok tun tuma chuan thuthlung thar kal zonga ngai dan nei ho tun hnaya chanchin thara an puan cham chi mai ho hi hriat chian ka du ta thungani an article chu in lo chiar to nge yanga tun lai hian mi thiam tlem te in hlom khomin Jesus seminar anti chu an ron chop chuaka news media ten an beng khon em awangin mi ta hriat a hlo ta hle mai ani hi chu seminar chu an loma hlo em na chan pakhat chu chanchin tha a isua thu soi kan hmu ta hi rong chi sang mangin an then dara rong sen an zia chu isua thu soi nge yani ti an hriat chi an te an ni a sen no hi isua soi ni angai thei gray hi isua soi ni chi alo ma se isua zirtir na ne na in mil an ni a adum hi chu isua khan asoi lo hrim ani ti kan hriat chian te han ni anti an zo me chuan chanchin tha in isua thu soi an ti zinga za somriat pani zet chu isua thu soi ani lo an ti a adumin an zia kani chu adang za som pariat chu asoi ani nge yem ti hriat chian lo an ni a isua soi nge ani ti hriat chian chu za apani chi ani anti thumak zong rengle seminarin an chu dan ngai to pe tak si lo journalist am takin he chanchin hi an chhuat chuai tamai ani seminar chuan chanchin tha panga the five gospels anti chuaka chuta chuan chanchin tha buli kan ti te ba ka gospel of Thomas da telin iswa thu soi sang te chu rong chi sang chuan an ziak ta ani han keu thuak la adum de veka an zia kara asen alo lang ve pheu I muang entirnan lalpa tong traina po hian seminar in iswa thu soi nge yani anti chu kan pa ti lai che hi ani ma se kei chuan apon lang an thu soi ba ka hian lu chila hriat chian tak ka du'a he chanchin mak danglam tak le mi ten an ngai ven em mai hi anial kal tu rebuttal evidence au mem ti ka hredu ani seminar thu mu chua chu tran lam nei mi alova mi thiam te thu chui chu ani nge paseria testimony anga belchian dol lo ani ve tho ti chui chua ka du ti chuan St Paul Minnesota thleng darka ru ka vain khal phaya Dr Gregory Boyd Ivy League chuak theology mi thiam ale khabule article te manga Jesus seminar lo ma chon mek tu chu kafapan ta ani Boyd and Jesus seminar ma chon masak ber chu sangkha zakwa somkwa paruk khan ani a liberal ten isu an thlir da na chan let na
scenic sage or son of God ti bu achuani khale khabu phek zali som paruk zeta cha footnote nei tha mai kha Christianity Today chiar tu ten khamikum khan le khabu thaber anti te zinga antelani hemi chungchang tho hi Jesus under siege ti in tlema hria thiam ol samjok turin ati chuak le ani boita le khabudang letters from a skeptic ti kha awat po dong to ani a apa ne na Christian zirtir na har sa tak tak an chai dun dan chanchin ani a apa hi Christian thatak ani pha ta nge hei baka hian God at War The Bible and Spiritual Conflict ti bu po alo ti chuak to a le khabu thazet mai Christian rin na chungchanga zo na poimo bi kan chan na bu The Quest Study Bible la khan athu ziak kan hubok University of Minnesota a philosophy a bachelor degree anai nuin boy da chuan Yale University Divinity School la master degree anaya Princeton Theological Seminary atangin doctorate degree anai bok ma se amel han en mai chuan mithiam chungchuang takani ti alang lo asamdum kirdeu chuat maile anui mel ngai nat om takawang chuan fiam thu thiam hawi mandala te huangami nive mai omani a mandala ang khan anung thahle ani tui pipe ke atanga tuiron phu chuak ang mai hian atong bor maya idea real pui le theology thu thuk zet hi ol samte hian asoi zung thaya akut chuan thila khal renga athutna po chuan thu hle lovin achereng mai ani akorpo ain bilu thaman lawa lekha them chi sang hi a office a chuan alet room boka ale khabu te chu achuara le chuata anin bo thel seng sung mai ani project sang boi puya thale jung sengin ain mang buai renga ani na taka chuan project pakhat chawa aleng lawani bermai Bethel College a theology professor ani chungkhan Woodland Hills Church a pastor ani boka thiam taka thu asoi thin wang po ani pakhatang sangkha zakwa somkwa pahnia member somli pahni chi anei kha tuna chuan sanghi zanga anni to ahun ton me kina zirboka a chevela thil thleng a chiang hle nuamati awangin pathian omring lote debate anei pui fawa famta Gordon Stein anen po khan pathian a ti thu pui mangin anin hiala pastor ni thin pathian omring talo Dan Baker nen po isua kha thina hne in athole nge yem ti thua anin hialbok Islamic Center of Minnesota in anbuat saya khan Muslim minen pathian hi Trinity ani ti chungchanga debate an nei bok athluak a thasia aril ru achak ema midang te hrethiam hle a Bible le philosophy hriatna aril mai bok sinen a in hial pui te hian an khan lo hle ani chu mai alani lawa tunlai thil thleng mil hian thuril tak hi mitin hria thiam thei tur hian a merem thiam ema football le footnote a shebel ema movie chuak thar chanchin soya bultranin philosophy thuril tak soifia na thataka achantir thaya fiam thubu le TV show limom tak angai na rualin le khabuna mai lo tak Trinity and Process a critical evaluation and reconstruction of Hudson dipolar theism towards a Trinitarian metaphysics ti te kha aziak thei tlat thung atong kambung ruatun lai tak awang te khan in chong ni na a office a khan katlang del pha hle ani boy ta chu alo in pe hle to ani ti khan mu thuaya chanchin thar chiar thin ho minol pui thlir na atanga bultran karil ruka mi te hian chanchin bu le magazine an kenga Jesus seminar thutluk na kha chiarin thutlung thar mi thiam te tamjok in an ngai dan ni maya an ngai ngala hetiang hi thil ni dan ani rengem tin ka zota thei thur zet ei zo hlim ang mai hian aner nu nga nilo chutiang ani lo ma se mi tam tak chuan ni in an ngai nge yelom hatia athu thlenga chuan soite in hanin soi phota Time magazine in Jesus seminar chungchanga an article an ti chu masak ber khan ka mer riat char tharnen Christian na chungchang kan soidun na satlai ani a engkim mai hi aring hlel deuh vek ani maya ma se new age zirtir na ero atui chil em thung chuti lai chuan ka thian pa hi damdo ina a oma vakan tura ka vakal chuan ani chu lo om to a Time magazine lo chiar ani kavalu rual chuan enro greg mithiam ten ingai dan an trom pui ve lo che ang hle mai ti pa chuan a magazine chiar lai chu aron the pheya boy ta chuan alu thin pa hian a article chiar kha kathu soi arin hlel pha na chanani chu scholar kani ti a hrenga chuti chung chuan real regime zual deuh ho ti lo mithiam tamzokin article a thizia kha an trom pui ni a angai mia mai ani chu atinung nunga boy ta real ru tu rom chu ka hria thiam pui khop mai
mitam takin Jesus seminar kha mithiam tamjok ngai dan nia an ngai furani khatianga angai na chan kha engber nge niang tin ka zota englawania Jesus seminar khan khati zong khan anin soyatinani he thil hi angayom khop mai evangelical stan chau po ni lo scholar dang zong tan po hian the five gospels anti chuate kha han enila mithiam ta in nga na tur ban pasari anti chu an duang chuaka chu izom thei chuan scholar dik tak iniang anti ma se mithiam tam tak chuan in nga na an soi hi an pompui vek lem lo Jesus seminar in Bible an lelin the scholars version anti te kha engti na nge ni ngai version dang zong kha a scholar lo anti na ni om takani reivak lo hi a han ngoi deta thulai mu ber chu aron soita a thu tak chu hei hi ani Jesus seminar kha thutlung thar mithiam ui hum zat lek ngai dan dang lam tak mai nei ho te thu le hla ani a mithiam nol pui ai ano zolawa an ma ni thlir dan chi an da lal berawang khan an ngai tu ana kha azim viau zo kani an ma ni chi kha diktaka thil ti dan hria ni anin chala huap zau tak ni anga intar lang si kha an huam zim em ani ati pa chuan anui suka ke chuan eng po chuni se Jesus seminar ami te khachu an thil tuma chuan an chiang viau ni in ka hria adikem tin kalo zo chun zoma nie adikalom anni chuan fundamentalist ten real regime taka anril fiana ata Bible hi chan chu angaya ngai tu chiang manglova Bible in isu asoi hi isu tak takani tia ngai ringot pol anom hi ti bawanga yani anti ani tunlai huna po la tangkai tur isu kan du antia anjinga pakhat chuan Bible isu kan soi hi chuan ecology chungchang te nuclear buaina te feminist har sat na te tan hian poimo na anei to lawa isu atarlan dan thar kan mamo ani ati nge pakhat dang phei chuan thon thu thar kan mamo ati thil mak tak dang le chu mithiam te zinga chai ho masak om lem lovin mi puinol puya an tlang zar ngal top maya mi puinol pui ril ru min tumin an zuar ngal ani Christian zirtir na thar hlak ti chu kha an tum berani isu athar rin na thar Christian na thar han ti chuan benga ver ngal le maya ani chuan Jesus seminar ten isu an mu chuatak chu engang mi nge ani chi amin lo hrilte katia engang mi nge ani mo a omzia bera chuan mu chua du an nei sa kha an mu chuak ani ber then khat chuan politics a danglam na thlen tu ni an ngaya then khatin sa khorui chil mi an ti a thilmak ti tu ni anga yan oma feminist ani ti an oma intluk tlan na choi vong tu ti an om boka an pom dan adar sar khop mai ma se thil pakhata ero in lungrual na han naya isua chungchang kha engpo soise nangle ke ang thowa mihring pa ngai ve mai ani a midang lambik tak mihring tam takin kan ti theilo ti tu chu ani mana ma se pathian emo thlarawe mo ani lo ti hi an pom tlan vek dan ani ti chuan isua le ama zoi tu masa te khan pathian emo mesia emo ani lo ti an hria a thi na po kha poimo na bik ne ya an ngai lo khen be ani kha apoya ahun lo viawa kha wang khan a thole na thon thu kha a chanchin lungchhiat thlak tak thoi dam nana an phu ani an ti ani ka thau chuaka ale khabu chuar chu thlir pa in zona dang ka zot le a ole nang point isu a thau le ani ti in rin dan bi kinaya chu irin na chuan ithil thlir da na pol nu ve thau lo mo Jesus seminar kha chuan eng mai na pol dal lo thu tak chu zong chuang ni anin ngaya nang ni ang rin na het nei sa thu le hla chu pol dal ani jok lowang mo boy ta chuan a thut na chu kalam hoi chuan a ron her rema ma se khatiang kha thil ni dana ni lova Jesus seminar ami te kha evangelicals ti aya bias lo bik chuang lo an ni a ke chuan an bias jok ma ka ngai an ngai dan pomsa be chan khan an zir chian na khan kalpuya chu midang te point kan kalpui thin dan chu ani ngai mai ma se an ngai dan nei sa chu bias mi alova research anti awanga an nei ani lo chu chanchin tha hi arin tlak tak lo an ti kha ni hei hi achan chu chanchin tha hian thil thleng thei ni an ngai lo thil mak ti te tui chunga kal mithi kai tho ti te kha a om wang ani a heng te hi an ni chuan a thleng tak lo an ti ngal thor maya chu naturalism kan ti kha ani a he khovela thil thleng reng hian thlen tir tu anei ani ti kha ni atia ke chuan aniang ma se khatiang kha mi zong thil ton dan chu ani lovem ni nge nia thil thleng reng a hian hril fian dang lambik supernatural zonzel turani iti zok tin kalo zot ngala boy ta chuan a tul bi kan ni lo chuan supernatural chu thil soi fianan tu mainan mangai lo ti chu tlang hriat ani a
ma se heng scholar ho te hi chuan chu an du tok mai lova engtika ma supernatural hi thil soifiana atan man turani lo anti ani khovel history a thil thleng to zong hi an thil ton mek angin a thleng vek ni an ngai ngala supernatural an la mu mi alo awang hian thil makti kha history a ala thleng mi alo ni an ngai ani an thil ti dan chu hetiang hi ani a atira tang khan supernatural chu thil thei lawani ti an pom hala ti chuan isua chungchanga evidence kan nei chu han la teu an ti ta a an chui chu aduang tak chu chui chuak anin ti tamai hi thil makani lo kan thu khel lai chu tlema her dang lam deu ka tum ta a ole engtin ngei chan le tang ti in ka zota atula ni lo chuan supernatural chu thil soifia nan ka mang lawang ni e natural a thlen thei dan tur soifia na ka en ma sanga yang ni tin chu chu ka ti dan ani thinga lo tluta a entirnan fang mirin ai chia po ni mai thai ti chuan vantir kowinan nam thluani yang ti ngai dan ka na yang em evidence thatok taka o mani lo chuan chutiang ngai dan ka nei lawang hemi chin hi chu ka pompuya ma se ka pompui ve thei lo ero chu pathian hi supernatural mangin kan khovela hian aron inlan thei lo ti thutluk na siam turin kan universe hi kan threchiang to kani an ti kha ani he an ngai dan hi history be chana an siam ani lova metaphysics ani history diglo fin fia kan du tak tak ani chuan ente isua kha thina hne in a thole thei ani mai lo mo chanchin thain an hmu ti an soyang tak khan azirtir te khan an hmu ani anga ti ril rupu chungin kan chuyanga ani thei lo ani ti evidence thatok tak kan nei ani ngot lo chuan ani thei dan dik tak chu kan chui zui mai turani chutiang chu fair taka evidence zir dan tu ni in ka hria ati chanchin tha a kan hmu tam jok hi isua khan a soi tak tak lo an ti na tur khan Jesus seminar khan an mani siam chopte fung an naya chung an te fung te chu an rin tlakem nge ni a atira tang rengin ngai dan nei sa nein chu te fung an ti chu an hmang jok niang boy ta chuan an te fung siama hian dikhlel deuh thanem takan om ati a entirnan an nuwa ko than lo piang khan isua thu an soitir ni an ngai ngal phota chutianga chanchin tha an rin hlel na chan berpo supernatural to phot chu thil thleng thei nia an ngai lo wangani ati historian reng chuan thuziak rin hlel an nei chuan chu thuziak chu adik lo ani ti fin fia chu an kuta awmani chutiang ani lo chuan manlai history pom theia loi kan nei lawang Jesus seminar thungero chuan hemilet lingche hian ngai dan an neya isua khan a soi nge yani ti fin fia na awm phot turani an ti thung chumi ngai dan an nei nu chuan an te fung bel chian dol lo zet kha an duang chuak ta ani ni e mithiam ten isuan thu a soi nge yem ti hriat na na te fung an duang po chu thil ti om lo takani lawa ma se an te fung anga atlin lo awang khan isuan a soi lo ti na an ngal ngot chuang lo hetianga chut na hi chuan har sat na lian jok a thlen thei ani atia chutia theory a soi tak chiama chuan keichu ama ai ma khan ka fia lo zual saw emoti turani a boy ta thu soi hre thiam vek tur chuan entir na thatak ka mamoni engte fung bernge an man ti min lo hrilte ka lo ti ngala pakhat chu double dissimilarity antia chumi omzia chu rabi tele ahnuwa ko ran hote thu soi ang ani lo chuan isua thu soi ani ang ti an poma ani lo chuan chanchin thajiak tu te khan juda tele christian thu nar dang atanga an lak chhon ani ang anti ani hei hi afu tok lo na chu isua kha juda mi ani a christian na din tu ani bok chu wangin athu soi kha alo juda viawa a christian viawa ni po in thil mak tak ani donem ni chuti chung chuan isua thu soi kan mu te kha a soi tak tak lo ti tran chana an mang ani chu adang le chu multiple attestation anti hi ani a chumi omzia chu isua thu soi nge yani chuan mun khat aya tama alang turani anti hei hi thu soi dik tak fi nan chuan thil thatak po ani ang ma se mun khat chawa ji ani awangin arin tlak lo hanti dai kha chu ani chi adonem ni ani na taka chuan ancient history tamjok hi thunar pakhat chau nei an ni hlom thunar engpo an rin tlak ani chuan keichuan chanchin thabu te hi an rin tlak ani ti pomna chan tam tak kanaya thunar danga tangin nem nge na awm lo ani po in pom tlaka kangai isua thu soi te kha chanchin thabu danga an lan ve lo chuan multiple attestation anti te fung chuan ate tling zo lo anti bok mathaya marka le lukazia ka hian lang vekta se thunar pakhat anga an ngaya achan po mathaya le lukate hian marka hi thunar an mang ni an ngaya ni mithiam tamzokin mathaya le lukan marka an man dan ni an ngai hi an hmu mayani
hetiang ngai dan an nei awang hian multiple attestation chu a awm mang lo reng ani boy ta chuan a chhun zom zela ke chuan isoi om zia chu ka hre thiam to e ka lo ti a te fung bel chian dol lo tum nei sa an duan awang chuan ati ratang renga fin fi an tum sa chu fin fia an in ti ta ani naturalistic scholar ten isuale ancient history an khai kin fo na chan ber pakhat chu adang lambik tak tak lo ti lan ti ran du wang ani a hei hi engtin ngei chanang ti in boy ta chuka zota entirnan arabi pakhat ram huai te hnot chuaka ru asur theina na atong trai awanga ru po ron sur mai chanchin mu tura om boka hei wang hian mithiam then khat chuan isuakha judami thilmak ti thin te zinga pakhat ani ve mai an ti a anin an na an soi hi ani rengem boy ta chuan debater ro pui tak mai ani ti chu aron lan tir ta a eng thu ziak ma en lovin thu har sa deuh mai chu point fel tak hian aron chop chuak ngawa kanin biak na teipa ka record chu kalom hle mai nilo sela athu soi zong zong kha hanzia thlak man chi ani lo ani chuan ngun taka han en hian in angaloi hi alo om lawa ti in zoi muang hian atana pakhatna chuan isuanuna supernatural in mun laili achanang hi juda history khoi danga ma mu tur om lo ati phota a soi rang tel tela panina chuan athil makti danglam bik tak kha midang nen anin an lo na chu ani le a atong trai awangin ru aron sur ani mai lo middel bengong phar ramhuai man ti damani kan soini thlipui haure te changle sanga ti punte mithi kai tho ti te an ni a hetiang hi midang tu ma anom velo pathumna chuan isua danglam bik na ber chu heng thil makati te hi ama thu nei na ati kha ani pathian kutawanga ramhuai hnot chuak kani si chuan in hnena pathian ram chu alo thlengta ti na ani ti te in thu soya saltang chuatir tura hriak thi kani ti in ama le ama ain soya athil ti apianga khan pa pathian hming alam zela ma se pa pathian hnena ti phalna hadil ngai lo pa pathian thil ti theina in ati mai ani hetiang hi mundanga om velo chu chu isuan ama ain soi du dan nen po ain mil em maya leile wana thu nei na zong zong ka hnena pe kani to mi zong zong in pa anza angin fapa po anza turani leile wana ralanga ka thu ero chu ral lowang ti te kha turabi ma in khoya ma an soi velo atia chutia hnial khan poimo tak tak mai ron soi bor bor nu chuan ke chuan nui chungin eng ber ngei soi om zia chuni ta khalotia boy ta po chuan nui huka rabi dang thil mak ti ve thin tho nen anin ang ti pom tur chuan in po fan via wanga yani ati boy da debate thiam na wang chuan ka in kil toi pha du chuang lova zo na har sa jok chop chuale ka du ani isuale mi pakhat tiana mi apolonius akha anin zul viau ni in an soya boy ta hne na chuan evidence ka hriat chian tluk zatin nangmani hre chianga kumzabi khatna mi pakhat mi te ti dama ramhuai hnot chuak a om thu an soya mei cheno pang thi to po akai tho ni nan soi chu mai ni lovin a thi hnuwa azir tir te hne na ain lar an ti ani hei wang hian mi te chuan apolonius a thon thu chu phua chopani in ti chuan isu thon thu po ani ve tho don lovem ni an ti asin ka ti a ka thu soi chu a hre thiam ti lan tir nan alu alo bungat ngata atira kha chuan he thil hi ke point oi om viawin ka hria lom an ti phota college zir lai kani laya apolonius a chanchin ka hriat ma sak ber kha chuan makha ka ti khop maya amai ro chu a chanchin an zia na ngun taka han chiar khan ain an na an soite kha bel chian alo dol lo hle mai alo ni ati ka du angin a soi chiang tok lowa chiang fek foka soitir ka duwa han soi zelte an pu na te chu ka thla khan tum te le ka lo tia ole amma sabera chuan a chanchin ziak tu Philostrata sakhan Apollonius a thi hnu kumzale somnga aziak chawa chanchin thabu isua thi atanga thangkhat lian ora liam hnuwa anzia nen chuan a in thlau hle ani anzia hunin kar azim na chuan thon thu phua bel emo hriat chian to lo emo ti sual hrim po atlem ngei don ani adang le chu chanchin tha buli te chu anem het tu pola ziak te ba ka Bible pon lama thu ziaka te po kan hmuwa Josepha sale midang te angkha Apollonius a chanchin ai ro chuan bukhat chi kan nei thung chu mai ba ka chanchin thabu te chuan an rin tlakem ti fiana an paltlang zawa Apollonius a chungchang ai ro chuan ani velo chu mai elani lova Philostrata sakha an lalnu khan Apollonius a temple an din dona wangin a chanchin ziak turin a ruata lo ni a an lalnu chu Apollonius a betu ani a khawang khan adu dan le alom tura Philostrata sana zia chuan sumtam takalo pha thayani
ale lama chanchin tha ziak tu te ero kha chuan isua chanchin an ji awang khan hlo chu soilo chan na hli ran nei thunga a chanchin han cheidang lam chiam awanga sumle pai hlok na tu ran nei velo an thu zia dan kalmang po adang lam hle maya chanchin tha chu mita mutu nge in huai sen takin camera an kenge moti hial tur khopa chiang in an ziaka Philostrata sa ero chuan an soidanin ti emo thren khat chuan he no pang hi athi an ti a thren khatero chuan adam lo ringotani an ti thung ti te aziaka athu ziak kha thon thu phua chop mai ani ti an sel na tur laka a in veng lo khani apoimo ber chu hei hi ani Philostrata sakhan Christian anom nual to na hun Cappadocia kumzabi pathum na tir lama khana ziaka chuwang chuan mi thu ziak lo la chhong an omani chuan Christian te ni lovin ama Philostrata sangai kha ani ti achiang ani Apollonia sa zui tu te khan Christian te kha an do ngar renga iswati thei ang zong kha chu Apollonia sa khan ati ve thei vek anron di tharve ani ber ipa ain kapa a huai zok ti ang deuh mai kha ani ato bera ka soidu chu Apollonia sa khan thilmak danglam takpo chu alo ti ani mai thai ani lo po in atinge ani ti in mi te po ahmin ani mana ma se chu chuan isua chanchina evidence kan neite ati danglam ei lo Apollonia sa chanchin an soi zong chu lo oi vek po ni sela Krista chungchanga evidence kan neite hi an ma chon tho alanga ani karil ru chuan voi khadang chai boi khan tumle te ang katia isua nun dan kha chu sa khomak tak ten an zirtir to hnu an fom khom mai ani a an pathian te an thia an thole thu te le baptisma le in pol ho na an nei thin dan te kha an senglu satli mai ani ti in college zirlai tam tak hi an zirtira hei hi enge ingai dan ti in ka zota kumzabi khatna tang dai to khan hetianga soinom tumna hi a om reng to a ma se in nga na fum fe an nei lo wangin atham ral ti ta ani achan bul ber pakhat chu a hun ngai to khan sa khomak tak an ti te hi an hnu hnung zoka lo fom khom an omani point Christian zirtir na an la chhong zok ti na niang sa kho sang an soi te hi chuan mun sang atangin zirtir na an la chhong thin nge ya ma se juda te ro kha chu midang in an sa khuwa an pol dal tur laka anin veng na sa ema midang aya dang lambi ka anin nga ya ring lo mi an ti te serle sang kha an do rengani atia ma se ka ngai poimo berero chu an pathian a thia a thole thu an soi te khan ni a khang thon thu te kha Christian zirtir na nen a inzul viau lowem ni ti in ka zot le a heng sa khwa te hian an pathian te an thia an thole thu chu an soi nge ya ma se an ni chuan mi an thia an pian non le dan thu an soi bera thlai po hi thal lai nan thia nipui an ron nung le thin an ni chuan hetianga mi an thia an ron pian non le dan hi thungai nom soi nan soya man la hian mo tia bultanin an soi thin chanchin tha isua Krista chanchin kan hmu nen han khai khinila thang khat lian or liam ta ami pakhat chanchin an ziaka mi te chu an hning nen lam chiang takin an ziaka entirnan Pontia Pilata hnuaya khen be ani a Caiapha chu puithiam lal ani a Alexander le Rufa pa in a cross an pu ti ten ziak ani kha history zia dan chu ani man la hian mo han ti tenen chuan in an na loian nei lo Christian na le pian non le na ti emo thlai triak ti emo hian in zom na an nei ran lo juda ten thi na hnia thole na ba ka chumi awanga chatuan nun na le pathian ne na in zom le na an nei le dan an rin tak dan ani a chu sa khodanga om velo chu ba ka thuthlung thara baptisma le lalpa chan ria manga in pol ho na te kha sa khodanga tanga senglu ani hanti te phei kha chu thuloi lo ani thil chiang tak chu heng sa khodang ne na zirtir na in angan soi te hi chu kumzabi pahni na hun lai vela mi an ni a lo la chhong an omani po in Christian zirtir na an la chhong ti na ni Christian ten an la chhong ti na ni lovin chu mai ala ni lova ngun taka han zir chian hian in anga loi lo om lo entirnan mitra ho serle sang pakhat chu bong an talin an hnuaya an lo ding thina bong thi senin a ron bol theinan chumi hnuwa asa chuan ei ho thin chu juda ten an lo ot ve a baptisma le lalpa zanria te hi an lo duang chuak ve ta ani anti te kha chu a omang lo lutuka mithiam tu ma in khati zong khan an ngai to chin ngai lo a office a nok noi na chung khan boy ta thluak chu a hriamin a fel fai hle maya sa kho dang ne na zirti na thu mun an soi chung changa min chan dana chuan han soi le tur vak pok she to lo chu wangin thu pui danga ka pen san ta a media kan mu cham chi thin thil mu chhuwa thar an ti chen mai Jesus seminar ami ten soi nu ban ti mai chu ka zot ta ani
tunlai hian chanchin bua Gospel of Thomas te Secret Mark ti te The Cross Gospel le Q chungchang te kan huna sa hle maya Isu chanchin kan lo hriat dan tidang lam thei tur thil mu chhuat thar hi an om reng em ni tin ka zot ta a boy ta ngai dan ni lo lutuk chu a han tho khala teulo Isu chanchin kan hriat ngai lo mu chhuat thar eng ba om lo Gospel of Thomas kha an mu chhuat na rei to a tuna hian Isu chanchin danglam deuh han soinan an hmang thar mai mai ani Gospel of Thomas chungchanga chuan ngai dan thar an nei ani ma na ma se kha le khabu ero kha chu thil thar ani lo Q po kha thil mu chu ani lo wa kumza somnga vel kalta a ngai dan lo piang ani a lukale mathaya te hian thulak na hnar inang an nei ani ange ti ngai dan kha ani thil thar chu heng chanchin tha soi hnong tu te hian an ngai dan nei sa nem nge nan manan tum hi ani mai ati Jesus seminar a an mi thiam chal lang ber mai John Dominic Crossan Khan Secret Mark aum thu chiang tak mai asoi kalo hreto a asoi dan chuan Secret Mark chu marka thu ziak an sensor lo mitlem te chawin an hriat thuru kani atia thren khat chuan Isua kha magician ani ti tran chana an hmanga thren khat chuan Christian masa te zinga khan nei in ang in kop anom nual ani ti tran chana an hmang bok hei hi media lam hian an tuipui hle maya hemi fin fiana hi omem ni ti in boy ta chu ka zota omlo ti in rang dewin min lo chang hala han soi fia vak po tum lem lo nia ka hriat awangin athu soi om zia chu min hril fia turin ka tia enro Secret Mark hi omlo han ti phota kan nei pakhat chu mithiam pakhatin kumzabi ni na hun lai vela Clement of Alexandria thuzia ka khan he Secret Mark ami hi ala chong ti in a soya chu la chu mak tak main mu tur om to lo abodai eng ma kan nei lo thuziak lak chon om lowa lo om ta te reng poni se Isua chanchin Christian masa ten Isu an mu dan tik takin an ziak nge ani ti fin fiana om lo chu mai ba ka Clement khan thuziak him lo po apom ol sam em mai ani ti kan rebokani ti chuan Secret Mark chu le khabu om lo atanga kumzabi ni na thuziak mi eng po pom mai thin na zia chon ma se athuziak ber po mu tur om lo ani ti na ni chu mithiam tamzo kin rin tlaka an ngai lowa van doi thlak takin media lamin an ngai ven hlea achan berpo hetiang thil mak danglam deuh hi an lom wang ani Crossana chuan The Cross Gospel ati chu asoi lang boka hei hi chu arin tlak deuh zok em ti in ka zota teulo mithiam tam berin an pompui lo achan po thon thu phua chop ang em mai ani entirnan Isua kha thana tanga lo thole khan alian em maya wana khum daya ti chuan thana tang chuan cross aron chuaka thu aron soi ti te ani heta thu ziak te ai hi chuan thutluang tlam taka chanchin tha an zia te hi chu an pom om zok le ani khu hon na thu ziak kan ti lam kha apol ma zoka chuba ka Bible thu be chana zia ani a chuwangin chanchin tha buli te hnulam an zia ani ti achiang ani ati Bible mithiam tamzong ngai danang lo takin Jesus seminar chuan Gospel of Thomas an da sang hle maya chanchin tha buli te tluk hiala an ngai ani Dr. Bruce Metzger Khan pomtlak ani lo zia alo soito kha ka hria ti chuan boy ta chu ngai dan ka zota enga tinge Gospel of Thomas chu kan da san ve lawang ti in mi zong in kha le khabu kha Gnosticism zirtir na zuya zi ani ti an pom veka chu kumzabi ni na thumna le li na hun la ya kan universe in real bol dan dik tak hriat theina thuru kan nei ani ti zirtir na kha ani chandam na po kan thil hriat awanga kan chan tur ani anti Greek chonga gnosis kha hria ti na ani a ti min changa ti chuan Gospel of Thomas chu kumzabi ni na lai hol vela zi ani an ring bera chu khati hun laya an culture nen khan ai mil hle ani entir na khan hri lang che Isua chuan meichia zong chu van rama an lu theinan mipa anin siam turani ti na soi an ti a chu Isuan meiche chungchanga aril ruput dan kan mu nen ai mil lova ma se Gnostic ril ru nen chuan ai mil em thungani amai ro chu Jesus seminar khan Gospel of Thomas ami thuziak then khatla chuakin chanchin tha buli te aya ma daya zi ani ti nan tar lang thungani chung thuziaka te chuan Isuan pathian fapa ani thu asoina emo anom mi alova chuwangin Isua khan ahun tirlama khan zirtir turo pui tak pakhat anga ain ngai mai chawani antita ani ma se kumzabi khatna a thutlung thar aya kumzabi ni na a Gospel of Thomas han thlanjok na chan tur hi a omlowani history a Isua tak le ama ring tu ten an soi Isua hi ani nanglo na sa em ani ti in Jesus seminar chuan an soya
an soi dan chuan history a isu kan hmu chu mi fing le hu hanga tak ni ma sela pathian fapa a in chal ngai lowa chuti lain ama ring tu ten isu an soi ero hi chu an du thu sam le an suang tu na manga an din chopani anti boy ta chuan history a isu le ring tu te isu a engdang lam na tak tak ma omlo isu pathian na chungchang injia na zong zong i hnol veka mihring le pathian sui zom tu ani ti ipom lo vek chuan dang lam i ti chu an om nge yang chu hati ring tu te isu an ti an soi fia dan tlang pui chu hetiang hi ani a sa khothil thren khat mitam takin an ngai hlut em isu a pathian ani tarlan na te cross te ma ni nun na hlan thei khop mangai na te thole na te anoma hetiang hi mi te khan thil thleng tak tak ni an ngai lawa ma se hun khir tak an to la ya fui tu atan te an du'a nun kong tha an zo thei nan te lungai hmuna be seina an nei thei nan te atang kai ani anti an soi treu mai ti pa chuan adar chin a ka min lo the thiam te hetiang hi kangai thahnem to lu tuka ka beng le lama an chuak le zel to ani liberals te chuan historical research mangin ring tu te isua hi fin fia thei ani lawa achan chu ring tu te isua hian history a tran chan anei lo wang ani anti a symbol pakhat ani ve mai hanti boy ta chuan a soi chun zom zela ma se longai thate isua kha history a in nga na nei ni lo sela eng symbol ma ani lawang naisia thu vona po khan heng thu te hi thu tak an ni nge kan be sei ti nan ziak lova isua krista chu pontia pilata nuaya cross an kheng beta ni thum nia mithi zinga ta thole a ti in an soi chho zel ani kha theology dik hi history dika in ngat ania khatiang kha thuthlung thar zia dan kalmang ani tirkaute thil ti bung nia petera sermon te hi han chiarila heng te chu in riat vek kha aruka thil ti pakhat ma om hleinem davida thlan chu mu thein ala om renga ma se isu chu pathian in thina ata akai thawani chu wangin pathian fapa ani ti in kan puang ani ti na soi ani kha thil makti zong zong la bo vek la thole na la bo bok la eng thu ma puan tu ra om lawang pola phei chuan isu kha thina ata kai tho ni lo sela kan rin na hi eng ma lo om ze nei lo tangkai lo ani ang ati kha boy ta chu han ngoi de wang wanga au ki chu han ti niam sheta muang chang hian kanun na in nga na atan symbol ka mang ve lawang ke chuan tin min shil ta ni thu tak ka du'a christian rin na hi thu taka in nga ta ni thu taka in ngat lo chu liberal scholar te rin na hi ani a suang tu na khovel zui tu te chu an ma ni hi an ni a christian na ero suang tu na ani ve lo ati jesus seminar 10 isu an soidan chung chang chu kan chai dun rei ta hle maya atak tak om lo khovelin be seina anei theina tura in nga na tlak po ni lo an ti kha ni a ti chuan ka chu ma in boydan isu chu eng angin nge angai ti ve thung hi ka hre sa kani ngun taka zir chian hnuwa le khabua te azia tak isu chu pathian ni zinga a ko shana isu a soinen a thu munem ti ka hre du ani tlang dewin kan soyange ti in boyta chu kan zota isu ai pom hi chu history in isu a soi mai ba ka rin na po tel tiro ti in boyta chan chak zong tak ka zot fu ti ka in ria te reng mai li ti pa chuan a thu thleng mora chuan aron thu chuaka chik taka lo zir to le a thin lungin alo ngai nat em mai chu min hril ta ani hetiang deuh hiania mi hmanga i nei chuan an chanchin hriat chian wang ani mai lo engang mi nge an ni ti chu a phoimo nge ya entirnan inupui i hmangai em na chan chu a mel that wangte a fel wangte a zaidam wangte po aniang ma se heng zong zong hi inupui ni na ania chu wang chuan i hmangai ani ma se i hmangai na chu heng thil te pi alam dai hi ani heng ani na zong zong hriat nuwa po hian i hmangai kher lo theya i ringam kher lo thei ma se i hmangai tlatani awm zia chu i hmangai chan chu evidence pi alam dai ani a evidence a in nat ero ani thung hetiang chia hi isua po ani isua nen in zom na inei na chan chu history a evidence inei te pi alam dai ani history a evidence a in nat ani chung khan isua karin na chan hi historical evidence a in nat ani a ma se isua ne na kan in lai chin na chu evidence pi alam thilani ni tin ama rin na ka nga angaya aruala ka kal reng angaya ni ati kalau in rol thuaya o ma se christian te hian isua chanchin oi har sa tak tak an soi ti hi chu ipom tiro tin ka zota te reng mai hei tak hi evidence tha em kan nei te manga adik zia fin fi an ni hi kalom na ani asoi chun zom zela eng po ni se isua han el phatur hi anom lo azir tir ten isu an soi
thil mak tam tak ti in thi na nei na thole ani an ti te fin fia na kan nei te le Jesus seminar in isua chanchin an soi fin fia na an ti te hi chu leile van angani heng ho hian eng fin fia na ngian nei ve ni e kumzabi pahni na hun lai ami secret gospel anti mi pakhat che ina mu chu po bole to khan soi ve nge ya ti chuan kumzabi pathum na a isu a khen be thu le a thole thu cross strong theina soi anti te kha anom boka kumzabi ni na a gnostic thuzia an thu soi mil tura an zia hun anti an siam rem te kha anom boka thuziak then khat bel chian do lem lo tak enge mo soyan nei nual bok ati pa chuan a thu thleng hnung heng chuan han thurema ka pompui ve theilo min hre thiam te u ti pa chuan alu athinga rin ve ngai na ka shelo Jesus seminar hawa rin na nga ai chuan history a thuziak tam takin an pompui to le an nem nge to chanchin thabu te hi ke chuan pomom zo ka ngai lo theilo ani ka hotel ka let le nu chuan boy ta ne na ka in biak na chu ka ngai to le ta angai dan chu ka trompui ta hle ring tu te isu chu history a isu tho kha ani lo chuan engma ti theilo om ze nei lo ani ang atak mu tu ra om lawa apathian na chu thi na hne a tho le in alantir tak tak lo ani chuan Christmas putar nen danglam na tak tak an nei lowang ma se chu tiang ringot ani lo ti chu evidence om thato kha mita mu tu te zia nge ani ti te thuziak dang tam takin an fin fia thu te nem het tu anom that zia te thuthlung tharin isu chu pathian mishinga lo chang ani zia an soi hi adikani ti chiang tu scientific evidence thlangin ka hmu to ani tuna chuan isuami zia le athole na thu chu chipchiar zoka chuizui le turin kain peito heti mek lai hian Greg Boyd chau hi Jesus seminar ma chon tu om chun ani lo ti ero ka ria conservative evangelical le mithiam chal lang tak tak ten he Jesus seminar te thu soi rin tlak lo zia an soi thanem tak chiar tur awmani chungzinga entir na thatak pakhat chu ka khumbula ka le khabuda the real Jesus ti hi ania aziak tu Dr. Luke Timothy Johnson hi Candler School of Theology Emory University ya thutlung thar zirtir tu ani Johnson chu Bible azirma hian Roman Catholic a Benedictine monk thrin ani a le khabu thanem tak aziak to Jesus seminar te thu le hla chik taka zirnuwa thutlung thar zirna ti han chalve chi po ani lo ti na soya ngai dan nei sa a thu an chuina ani a chanchin thabu te pom lo sa a thu le hla keu thlu kani a mani in ham pu na satia ve mai ani ti na ziak mithiam te thu soi rang rang po aron tar langa Dr. Howard Clark ki chuan seminar thu le hla te chu zirna za pui om tak ti na soya Duke University ami Richard Hayes point the five gospels kha azir chian nuwa hele khabua an thu soi te hi chuan eng soi sel nama apal tlang zo lawang atibok le khabu chu ka khupa light ka ofa naktu ka evidence rin tlak tak zongin ka fe chuak leang